Barapani, tuipui kamah, Ziaktu, Zuia Zote. Thabial hun lai ania zan khat chu lungleng takin kan in chung zola chuan thu in ka tring tang ne chuan ka lo zai mai maya chuti lai chuan ka thian pa lalrin oma hian e khai thian pa iwa lungleng om ve ti pa in chung zol lam chu aron pana lungleng ran lu ve lo le ro ti in ka changa ka bula chuan thut na te a han rema kan ti du ta a ti chuan thutam tak kan soi zo nuwa ka ru malama chuan kan chuk thla a ke chuan zo na zo tin thian pa itana khore la hian phun noi I ching ve thinam ka tia hria thiam lo mel tak chuan enge khore chu atia I chunga thil thleng tur te hi I shalok theilo aron thleng ve mai ani chu khore la ni ti in ka changa ani chuan nia kan duang hun ton lo chuan dung oi chu a har ve thin ti in min changa thian pa na ngoi in I om ve to em ti in ka zot le a chu tiang tak chuan kala om lo ani yang ka hlim thin khop mai enge soidu in ai ami ati a nei san la ve ti in ka chang ve le meya ka thian tha ani boka ka thin lung na chu a mu thiam ani che kang chu thian pa enge mo nat na chu in ai ani ati a ka in sung thai to lo chak pa chuan thian pa imi mangai I chan ve to em ka ti a chan la ve mit mangai tu nu le pa kala naya chung ko hlim tak kala nei ati a thian pa silong le kha ka zu zir kha I hria em ka ti a o hria e ti in min changa thian pa chu ta chuan ni mal tak le na taka kala chau ka ti a ka thian pa chuan han soi zau lo ta che hei ba in bun ru na tur a chuang lo hi atia ti chuan ko thun thu chu ka hril ta a April thalai hol ani a zirna sang zo bel turin silong lam chu ka pan thlave ta ka pu te an tho awangin hostela po kalut lova ti chuan college te chu an kal chho ve a pu te nei ma ila mi khol mai ka ni thawa class ka te chu shom ka te thin ka mahun hril tu alani thaya sing ti in ka kal ve zela ti chuan thian po ka chhar chho ve zel hun lai ni aliama avoi khat nan ka hring luna mangai ka tong ve ma se ka thon thu ma sa le kanat masak berana tur ani ti reng ka sha si lo nia a mela tha in a melin tu poi soi hek su azun chuan ne takin min phura tal chu thei rual ani si lo ni lo tal chu tur khan ka chak to lo ke ni ai class kharin asanga apa chu officer ni in anu po zirtir tu ani a chung ko pa ngai tak atanga sailia ani chu ani lalrin ngadi chu hun lim om tak te kan mang dun ve thina ama wang chuan classical te kha nuam ka te thin kan in ngei em a classical tur hian ka somin ba nu hian ka thla le thin lim na bul ani ka tilova atel lo ero chuan kanon kha a hlim lo nia ani kha ka mangaya ka thla tham thei lo ani ni khat chu an thian ho choi khom na chuan min som ve a aza thlak emei mel hriat po kanai si lo ti in ka changa ani chuan I lo kal lo chuan ka kal bik lo wang atia ti chuan a som na chu pomin a thian te om na lam chu kan pan ta a an mun rot chu ka voi khat kalna ani a mun chu anuamin a khoi azawa asir kam vela in om te chu amoi em vek mai nia Barapani tuipui kamah ka voi khat kalna ani a anuamin a thoveng le a rini hetamin hruai wang hian kalome ka ti a hria thiam lo mel tak chuan enge om zia atia atiang mun nuam hi kal ngai lo e mun hi ka ngai na in enge amin ka ti a Barapani tuipui ani hi nuam iti chuan kan kal fo don nia ti in min changa choi po chu an pe ngal maya zo kanai kham fel chuan ho turin kanin buat saya kha mun kalsan kha harsa katia mun ngai nat ba ka min tilim tu ka kianga a oma kalsan harsa kati
ti chuan in lampo kan thleng fela atu class kal tur chuan ka som le a ma se anom lo thu le a class pe lo thu asoya ma ni in college lam chu ka pana hun le ni te alian zela thasom don kan in zui nuwa ni khat chu kan le chuak du ta a silonga mun nuam pola an soi Barapani tuipui lampan chuan kan kal le ta kan thlen lai kha chuan anwam viawa athu soi mol mai kha ti hian anon soi chuak ta a sangpui hun en kim min man pui to na paloma ibula chuan kan lim viau thin ma se tu na tan chuan to rin hot mai ro se atia ke chuan nge isoi amzia katia ani chuan kan vule paten kan in kophi rem an tilawa an phallo chuin ka pot lui che a min en liam mai mai a tuna chuan ka thla lo che chuan chua khial turin min ro si a in kal san ri thot mai ang atia ka thu hria to chuan har sa kalati berang ma se thiam atu si nia kha qara bitleu kha analwa anilawa ara biterwa ani heklo ara bi kha azawin alien ma kaleng lo ani anni jong lian chung anni a kaini zaleng tin nol chung kan ni si athu soi asoi zo chuan atapa sangpui ka du lutuk che a kanu le pate ka than angai ri zo atile a rini du thlam na chu italo nakin hun ngai tu la lim dovin yom don nia katia ani chuan sangpui itana khuanu ruat kanilo niang e atile a rini kata khuanu ruat inilo hi khuanu ruat ani in ka chang le a ani chuan khu atlai to emei I ho to ang miang atia min lo va ho san ro ka pate fa pa helai kamah hian a om ve a ka ho ruat pui mai nge te in ka changa ti chuan lalrin hedi chuan min ho sana a ho nu chuan chu tuipui lam chu en bawin o Barapani tuipui kha em ne hringmi te in mangai na ila sabdan e tuipui kam moi tak hi mangai bertene kan thira kan mangai te chu ol sam takin ikal pir thaya mo te in ka trap homa ka pu te phone in ngai tu omin ka omlo chan in chu ka thian te na ariak lok mai nge chopo ka ei to nia ti in ka pia chu zan chu khohar takin Barapani tuipui kama chuan ka mangaral ta atu khovar po chu mu sham kati nia lalrin kati pok kha rilru alang le thin ka ho ma in chu Barapani tuipui chu ka thleira o nang thil siam moi tak ka mun ngai nan ber hian trana min thlena mu le chahi harsa kati to ngotang te in ka pu te in lam chu ka pana ka pu chuan milom ngai tu leya ti chuan tuk thuan ta ei khamin class kal tur chuan ka in siam vele ta a mal taka class kal chu sham ka ti thar le a ka zirna po ka ngai sak theilo en tin tin mo first year chu ka zau ve thei shama kan kholam po ho talo chuan ka omna ka pu te chu ka thei tokin ka pui ve a second year kal alo hun le chuan class po chu apa ngai chho ve viau ni khat chu class lak lai hian me che ono tak hian please may I come in sir aron ti a ka hria to chuan moi kalati ber ani ang kan professor chuan khoya cheng le seilian nge ani azot phota ai zola tanga silonga zirna chun jom tum alawni a mel ka en chiang chuan hringmi ni ve tur chuan avahan tha em moina moizia silfia tur pon atling tok viau kati rilru lai chuan a hming chu kan sar chuan azota ka hming chu zodin pui ania din ti in min ko thin atia kan professor in thutna lam panturin atia kan ma thutna ola chuan aron thua ka ngai tu ana engdang ma aleng to lo a mel ka mu khan ka boi ngala ka lung phu te chu a phunon dup hian ka ria ka du aniang ti donila ni thain ka shabok siro nunglama tanga ka en reng lai chuan thian pa tunge I ming atia sangpuya ti in ka changa ile khabu min lo hote atia ale khabu ho du chu ka pe ve mai boka class kan lak zo chuan ale khabu ho chu minol pe ka lo me en tinge ka kawang che atia sangpui ti in min ko do nia atia ka chu ma lei tu khat chu phone call ka tunga number ka rian ngai lo hi ani
lavatin hello tunge o katia sangpui din kania ngo in hi college cultural day ane kha isiem atia chana minshila kalo me o katia long thu soyangai lo cultural day ania mani tham thuama in thuam vector anti kha atia ole kasia katia phone chu kada hala te pu te bula chuan college cultural day ani thule mani nam thuama in thuam tur ani thu kasila ka pateya fapa chuan kan mizo thuam ani chu ron la in min hak tira ti chuan tuk thuate ei felin college lamparin ka chuak ta a ka thlen chuan litin da chu an mani nam thuam theu an lo in bela moi ka ti hlom em a class lama phain thut mon karem fel chi chu nung lama tang chuan i lo thlen ta mo ti thom ka hria a o chu ka hriat nu ni ma se kei min ti in kareng lawa ka ngai sak lem lo sangpui i lo thlen to mo ron ti le in ka hoi le ta zodin pui chu alo ni kalung phu te chu arang le em a thuam te chu a in me in amoi em a thlirin har khop ani iwa ma ve katia kabula ron thu phain thian ni ila atia ke ni angte min kom du chuan ani mai lom ti in ka changa lim takin kan in koma ban alo hun chuan kan hor wala kar lava an om na in chu kan theng ta mai hong chu toy hi ka ti thar le thin punaral zela ni khat chu sarkar chol ani a college po kan chol ve tu thuan e ma sha thian kapu phone ari a kanu hian kanau bural thu aron soya kamit sula kamit tui chu aron luak chuak nga kamut pindan lama chuan katlan lut phaya kapu chu ron lut ve in sangpui cho ei phot la in kholam kaldan kan ngai tu don nia atia kapu angai hle ne ka zirna hi ka zo photanga kanau chu vana kalak mudon lom katia roi do kan lam chu kan pana kapate fapa chuan sangpui ho in chu chol ani poka leng chu ang o atia ole kati fe maya tu thuan kan ai fel chuan kapate fapa nen chuan kan chu ta a kapate fapa chuan khongai kan kalam atia ka shelo le idu nalama dan to bro ti ka changa barapani tuipui lam chu min pan pui ta a kan thleng chu barapani tuipui chuan ngoi reng hian min lo chhona kapate fapa chuan ma ni a om idu takin solai ina son kalo va omange atia ti chuan tuipui kama chuan tingin kanau ka ngai tu mek lai chuan iwa in ngai tu ana sa ong ve tung lama tang hian aron tia chu o chu ka hre fo to ka hoi le ta zodin pui bok chu alo ni enge heta iti ve ka tia ka thian tenen kan lenga ti in min changa lim takin kanin koma kan ti zela atopa chuan za po don lo chuan din ka mu masak ber tum che khan ka ngai tu ana I om renga ka ngai tu alai che in I mer mu tur alo om zel boxi ka du che ka te deu thora thu thiam lo na ngial chuan han khu mo deu dan tur po ka sharau angai na hria lo mer tak chuan min en topa thian kan ni kha ti in min changa din thian chau kan ni thei don mi ka mu masak ber che khan mo nam pui hovin love at first sight anti hi aum ring ngai lo tu khan adik zia ka hre chu ka sin ka tia nakina ina mai zo kang te in min chang le a he khovela hian ring mi te chu na turin kan pianga dam turin kan ral le mai zo don sin te in ka changa ani chuan kei pon ka mu tir che khan lungleng mi le kom tur nei lo ini ti ka hria oron pan ngal chelom ka tu che te in min changa ti chuan kanat masak na mun ngai chu barapani tuipui chuan thin lungna damnan mangai min pele ta a chu barapani tuipui kam chu mangai na tuipui ti in ka chhal ta hial ani kha ti in ka thian pa chu ka hrila